Africa Khawvel pui tui pui a thliar kar mawi tak mai chu khwalzin te tan chuan chawlhman a duh tu sam le du awm mawi ber te zinga mi ani nge yang mahse thil hriat sual pakhat lek awangin Khawvel history a theihil to ngai lo tur Thlawhna Chetsualna Rapthlak ber thlenna hmuna achang ta si minute riat chung lakin mi zanga som riat pathum lain an nunna an chana he thil hi engwanga thleng nge chanchin kim changzok vein hian kan thlir ho don ani Africa Khawvel pui om Canary Islands sa kho pakhat Tenerife chu aron langa March ni somni pasari sangkha jakua somsari pasari kumni in Sunday zingani Los Angeles Airport chu tlangchunga omni in airport lian tak ani lo awangin he airport a hian danaranin Thlawhna lian tham atum ngai lova an airport po chu alun san lo hle Thlawhna lu chuak om ve zau zau chau ani masa voine ro ni dang nen chun en ang don lo ni in alang chundar song pani ani a Thlawhna pakhat Boeing 747 Los Angeles USA atanga haron thlok chuak Panam Airlines flight number 1736 chuan zankhuwa aron Thlawhna Canary Island chu aron panmeka he Thlawhna hi Grand Canary a tumtur ani a an tumna tur hmuna tanga darka ni thlok vela a ummeka ni Joan Jackson hi flight attendant nei in Panam Airlines a hian kumsari lai alo thok to a heti lai hian harsat na engmo omlovin Thlawhna chung borok po athale ni in asoi tin Jack ridot ron lang ve in ani hi he Panam Airlines achuang passenger zathum somsari pariat jinga pakhat ani a ani hian a bial nu hruin vacation mang turin Canary Island hi he Thlawhna mang hian an pan ve ani Canary Islands pasari zinga alien ber pathumna Grand Canary a chuan tumin helai hmuna hian chot mangin inti hlimantum ani he hmun hi amoin khwalzin te tan chuan zin khothona hanin tole na atan tu sa mani rualin Spain sarkar atanga in lakran du bol terrorist ten helai hmuna hian omhunan khuar ve a engmo chang chun boina achuk zau zau thin Canary Island hi Spain ho thu hnuai om ani chundar song panhi le achan ve alori a penam Thlawhna chuan atuma tur hmun chu lungmu takin apan meka chuti lai chuan captain Victor Grabs chuan emergency call adong ta thut mai le air traffic controller chuan an Thlawhna tumna tur hmun Grand Canary Airport a chuan bomapu thu aron shil mo mai le chimini wang chuan an Thlawhna chu herkoya Los Angeles Airport Tenerife chumai turin aron riat tira chutiang ni ta ka wang chuan captain chuan passenger te ma thilom dan han soi zung zungin rang takin a Thlawhna chu Los Angeles lampan chuan a herrem ta ngal ani dar khat le minute somthum pariat ani a Panam Airlines in Los Angeles apan mek lai chuan thil hriat lo pakhat an nei chu an mani chok ni lo Thlawhna dang po an tumna tur thlak dang lam awanga Los Angeles Airport aron pan ve mek an omani ti hi ani Panam Airlines in Los Angeles Airport apan mek lai hian an mani ang chi in KLM flight 4805 Amsterdam atanga lo thlok chok chuan Los Angeles Airport atum tur hian helai hmun hi aron pan ve meka Panam Airlines nen hian airport an hnai dan ein thlau lo hle Panam Airlines in airport aron thlen ma chi hian KLM flight hi lo tum fel man chi in rang takin Thlawhna atang passenger te chu chuatir ngal an ni a heti lai hian Grand Canary Airport a bompu ko wanga Thlawhna dang Los Angeles an tum tir tak Thlawhna pathum lai helai hmana hian an lo om sa bok ani kan soyangin Los Angeles Airport hi Thlawhna tum mun lian ani lova ta thok tu po an tam lo hemi Sunday zinga po hian air traffic control tawara hian mi pahnih chap an duty a ni dang ang lo taka Thlawhna te an airport lama lo tum tir an tak zuta chuan anin dai lawin an boi view ani arin om engkim an lo manage vek seng lo ani ma na le dan ni le minute song panga che chuan Panam Thlawhna po chuan Los Angeles Airport runway chu aron rapta heti lai hian Thlawhna dang ho po kha airport a lo amin police ten Grand Canary chu ahim to anti huna Grand Canary Airport pan le mai thi tur chuan an hun an hak mek ani Panam Thlawhna lo tum le ta ka chuan airport lounge chu atotin passenger te tan tak po hanchol ha dam na tur mun ai awm tak lo awangin Panam Thlawhna chuang te chu Thlawhna tanga chuklo mai turin an ti a
Thlawhna hnathawk te chuan boruak thianghlim passenger ten an hip theih nan Thlawhna kawngkhar te chu hon sakin Grand Canary an pan thei hun chu Thlawhna chhunga thu chung chuan an lo nghak dawn ani dan hi le achan ve alo ri a thu nei tu te lam chuan Grand Canary airport lam chu a him to e tiar an thrilin chumi lama thlawk chuk le tur chuan an in ruam han ta a Pan Am Airlines chu thlawk chuk tur chuan in pei to hle chuti rolin KLM Thlawhna chuan chol chung rem chang chu in a Thlawhna tui chu alo thun ve thunga Pan Am Thlawhna in runway a pawh na tur taxiway chu a block tlat awangin Pan Am Airlines pawh chu a thlawk chuk thei ta bik lo chuti ni mek lain a chan le wang hriat lovin Spanish lam thu nei tu te chuan an Thlawhna ho chu thlaw chu tir lovin darkar ni lai an ron delay sak zui bok tlai dali le minute somnga paruk aria KLM chuan thlo chu phalna aron dila minute ni nuwa phal sakani thu anon hril an van doin ai shim shim nge ni ang chuti lai chuan borok om dan chu ronin thlak thu tin chumaron jing te chui chui mai le KLM flight 4805 chuan a passenger phurmi zani somli pariat nen chuan taxiway atang chuan runway chuan panta a ti chuan ATC lamin instruction a pek angzel chuan runway a chuan kalin thlok chok mai thei tur chuan an Thlawhna chu 180 degree in an herkual popanga chu chok mabak chuan ading tari chuma zina sat em wangin cockpit atanga metar za thumvel bak chu mu thei anilova chu tiangin air traffic controller te po in an tawar atang runway om Thlawhna te po chu an mu thei bik lo radar an nei bok lova anin biak thei dan ber chu radio chu ani mai dar nga le minute ni ari a ATC chuan Pan Am Airlines chu KLM Thlawhna thlo chu nuwa thlok chu venghal turin phalna peya taxiway atanga tol chukin runway pananga thar exit a lutin KLM chu along hak photang khom dan la chu thalovin chum la chu ajing tul mai si dar nga le minute li ani a KLM chu na Thlawhna chu heramin thlok chok tur chu in peita chuti mek lain Pan Am ve thung chu runway a chuan an lo omna tur that exit chu zongin an la buai chuma zina sat em wangin an thil chon chu an mu mai theilo dar nga le minute nga KLM flight chuan thlok chok tur chuan an kim a pai felta darkar thum le chan ve lai an Thlawhna delay ani to nuwa captain chuan a Thlawhna chu atinung ta a dar nga le minute tuk alori a KLM flight chu tumkonga chuan alir tanta heti lai hian Pan Am Airlines hian aluna tur exit pathum na chu alo la zong meka runway hi ala chu asan reng lo ani makvedo chu KLM pilotin a Thlawhna runway Atlantic lai hian ATC lam hian ngak turin radio mangin anon sil reng ani mase hi relo nge a Thlawhna chu ti din an nekin thlo chu ngei tum chuan chakzo kana khal tlat hi amak ang reng viu ani kan suitak angin heti lai hian chuma chein khmu thui har hle a penamin an hmalama KLM Thlawhna chaktaka ron tlanin aron pan a hmu meu chuan anin hnai chi lutuk to anin sutlo nan thei to pin a Thlawhna chu her koya ma se in kimat lai man tlai dar nga le minute tuk le second som nga na a chi KLM flight hian darkar khata kilometer zanhi som kuwa chakatlan chungin Pan Am Thlawhna hi aron sutani athom chu ring ngang maya bompuak ang mai nei in an Thlawhna chu akang hal zoi mai passenger temol chu engtin nge anomang le air traffic control to warlama po thom ring zat chu lo sia in chumjinga wang chuan engma an hmuthei chung lo radio hmanga biak po an tum hala ma se biak po thei lovin an om ve ve buk si ATC lam chuan alarm rang takin an tering hala tuna kan hmula hi real footage ania council polin chan chuan na an thok lai ani KLM Thlawhna hi akang na sa hle maya chumjing na sa nen dam khu chuk tu ma mu an nilawa chutiangin Pan Am Thlawhna po abang bik chung lo mei chu ein hlap hluap hluap maya chan chuak tu tan po chet all ai lo hle ani Pan Am Thlawhna ero KLM Thlawhna ai chuan awan nei dewa theng angin passenger te chu Thlawhna kang atang chuan inthir film tumin an buaya atira kan soitak passenger jack le cabin crew joan te an tangkai takzet mai anni hian midang chanpuin an theng angin Thlawhna atangin an chuatir masa a
chuti lain penam Thlawhna chu chason thei si lovin engine chu aver ranga chu chon china dang a thlen le bok Thlawhna chu puk le in chu chon jek chu Thlawhna atang chun avar chuakin John te aro Thlawhna chunga chun an tang ve da thung vani thla takin John Jackson le atho puite bo Thlawhna ke kar atang chun anan pu chu ve thei hlau thingai tura in ngai to kha an ni a an tan chun alomom hleng le Panam Airlines a chung zong zong zathum sangpu paruk atangin mi somruk bakhat chau an dam chuka KLM Thlawhna a chung te aro tu ma dam kho chuk an omlo ani jek redot hian midang nun na so pani lai chan himin ama pu kang na sa hle maya chuti ruarin vani thlak takin anun na ero achan lo thung he accident mi janga somriat pathum lai nun na an chan hi Rapthlakin Khawvel history a aviation a chida thling Rapthlak berti soi ani ta ani heti hun lai hian heng jumbo jet te hi khwaljing meterin kai ber ni in heti accident a thleng tamai po hi Khawvel a deng chuk rang hle ani heti nga Thlawhna Chetsualna thlen reng reng hian achan le wang chui chu ngai ngai hi angai thina he china chungchanga po hian investigation nei in achan le wang dik tak riat chu a tu thiam lo nge engwa nge ti chu chui ngal ani mi thiam te nan chuina a an thil mu chu chu kan en ho le ngal don ani he Thlawhna Chetsualna a thleng ti an riat vele Spain sarkar chun achan le wang chui chuak tur le a chevel en thli thlai turin special team an tir ngala anni hi special accident investigator Jaime Valade chuan aron ho ani chutiangin America le Netherlands tepon investigator asan ve in anon tir bok kan hriat angin Panam Airlines hi America Thlawhna ani a KLM hi Netherlands ram Thlawhna ani bok Dutch team hi French Airheart in aron kai hruain American lam hi Bill Edmondson aron hruai thung investigator ten he thil tleng an han chui tan dona an zo nam sabar chu inga tinge Panam Thlawhna kha ran oya alo omreng ti chu zo nam sabar ani lo thailo chumi chang tur chuan arin dan thu mai man athiang lova an mamole an chana an mu theina ma sabar chu Thlawhna black box atanga cockpit voice record ngai thlang ma sak chu ani investigator te chuan Thlawhna pahni black box te chu an humaya ma se alo kang chidun na sangang mai achunga voice record ngai thla tur chuan sim that pot anga ya chuting tur chuan kar khat lai hun adu don ani black box te sim that ani ma chuan air control tower lam le Thlawhna pahni te in biak na tape chu ATC lama chuan endik pot ani a an chit ma sakber tul chu enga tinge Panam Thlawhna ran oya omreng la ya KLM Thlawhna chuan thlok chuk tura ran oya a Thlawhna Atlantir mai ti chu ni ATC lamin thlok chuk turin phalna an PM ni le ATC lam le Thlawhna pilot te in biak na record chu an ngai thata china thlen ma minute khat le second samni pathumna KLM Thlawhna chuan ATC lama thlo chu phalna aron dila chana ero amalo china thlen ma minute samthum pathumna KLM Thlawhna co pilot chuan ATC lam ron bele in we are at take off atinge we are taking off atizok ti investigator te hian an ching thei tatlo we are at take off ti le we are taking off ti hi sentence in nei tak mai ani na in a omji ero arang hlaka we are at take off ati chuan thlok chuk turin anin pe to ti na ani lain we are taking off ati ero chuan thlok chuk turin an Thlawhna an tlantir chan to ti na ani Chetsualna thlen ma second samni pariat na heti laya ATC a duty to po hian KLM pilot thusui hi an chiang big chi alo ni in alanga a chan let na chuan ole longhau ula koron beleng chu ti zong ani KLM Thlawhna hi thlok chuk turin phalna an pelo ma se KLM Thlawhna pilot Vanzenton hian a Thlawhna chu runway a chuan chakle zolin Atlantir tlat air traffic control tower lama an record a alanda chuan KLM captain Vanzenton hian ti sur anei ni in alang chuwang chuan Vanzenton chu an thlur bing le tur chu ani ATC lamin thlo chu phalna an pelo chung engwanga thlo chu tum nge ani ti chu an thiat le angai ta Vanzenton shim hi chu pilot senior le thiam tak mai ani a KLM pilot te melan na ber po ni in kumsam ni pasari lai mai Thlawhna alo khal to a darkar zong pe chuan darkar sing khat sang khat jasari ai tamma ani chutinga pilot ton thiat nga tak mai in heting thil ati tlat mai chu investigator te point makanti takzat ani Chati mek lain ATC record atanga an mu chu belle tak chu
penam thlawhna pawh hian ATC lam thupek azo big lo top mai ti chu ani chiat na thlen hma second lina ATC chuan penam thlawhna chu runway chu sanin exit 3 na chuk turin a hril ti chiang takin a hriat theya mase KLM thlawhna nen anin sutna la hi exit 4 na thlen hma dewa ani dai awm zia chu penam thlawhna hi exit 3 na chuk lavin alo kalpel dai mai ti na ani enga tinge Penam Airlines hi exit 3 na achu alo ti chu zona chana ne nge ngai chu alo ni le ta chu tiang retur chuan airport Thlawhna chu chiang taka an en le phot anga ya Los Dosi kan sei to angin tumhun lian ani lova airstrip pakhat chok omin access lane kan ti mai runway le taxiway in kalpo na pali a ombok accident thlen ma minute li le second somli paruka kan kir le lokang Penam Airlines hi and KLM hi runway azuya KLM chu kaltlang zalin runway topa degree za somriata inherin runway a chuan thlok chuk turin aran tlan let le ang Penam Aero chuan runway chu so sanin exit 3 a alu chho thunganga alu chho nuwa runway clear ta motia ATC in KLM thlawhna chu phalna ape anga ti chuan KLM chu thlok chukang mase Penam Airlines hi exit 3 a lut talo chuan runway a aron kaltlang ta zelani accident len ma minute khat le second rukna hetila hian chuma jing na sa in runway mu fi po chu har sa le a Penam Thlawhna pilot te po in tukvaradak chuakin ngun takin exit chu anzong phei zela exit 1 na le exit 2 na chu har sa lo te in an humai masa exit 3 hi an hu mai ta ni exit 3 omdan hi han enta ela he exit omdan hi Penam ta chuan lu har sa tak turani a runway lian lo taka degree za somri deuh thowa in her chu thil theilong ni in investigator te hian an ngai ani chuti chungchun ATC duty te hian enga tinge exit thumna chuak turin Penam Thlawhna hi ashil mai la Thlawhna lian tham he airport a hian ala tum ngai lova Thlawhna te tan har sa lo tak kha Thlawhna lian tan chuan thil theilo ani ti an chiat lo wang po ani mai thai awm dan angle te chuting te nui ani wang chuan Penam pilot te po hian huma se exit ani ti an shakher lo ve po ani thei bok American investigator hian Penam pilot hi aring tok view ngani king ho mai wang hian an pilot hian exit pathum na hi amu mai aring lo tlat thil danga om aring ani accident ma second somthum pangana KLM co pilot chuan ATC chu aran beta chia we are at take off tile we are taking off an boina chia kha ani chuti mek line Penam co pilot in ATC chu ran bobokin runway an lom thu aran shila KLM pilot te hian radio transmission zong an on veka wangin Penam co pilot thusei po hi an shavek turangai ani line runway a chuan an thlawhna chu an tlan tir tho boxi a chanjan chu angai tam ta hle mai Grand Canary Airport a felfai hnu po a darkar ni lai thlawhna delay ani boka wang khan helai hmuna hian darkar thum le a chanve anom ta a investigator ten radio a anin biakna atanga anu an hriat tak chu KLM captain Vincent tan hian a hun man tur IRA fe hun amang to a Grand Canary atangin passenger za thum ver phorin hemani la hian Amsterdam pan le tur ani atlai ani vai chuan Thlawhna na thok zong te an ground vekanga an passenger tur te po an riana le e in man zong KLM Airlines in tum sak vekang chungte wa chun aman ho to le ani ti an theya chuti lain chum chu azing na saro pui mai boxi Vincent tan hi aril ru boi to vewani hengte wang hian KLM pilot hi aril ru mundanga acheng ani thengem le thona pani te black box po sim that ani ta eng thu thar tak hriat bel le angmo kan hriat ve shimatan Boeing 747 te hian black box pani an manga pakhat chu flight data recorder nei in pakhat aero cockpit voice recorder ani thung cockpit voice recorder hian Thlawhna accident ma minute somthum chung chu pilot te cockpit a an thu sei zong a record vek thina chuta tang chuan eng thil chi nge thlengti an chi chuk theidon ani Spanish investigator Jaime Valade chuan black box te chu National Transportation Safety Board Special Laboratory Washington a chuan kengin chulai hmuna chuan an enfi don ani chulai hmuna chuan investigator te chuan ATC te warlama an voice record an nei te chu an ngai chuak le phota ti chuan le thian lo awangin an film khur tak zet ani
hian zir chian hi reilo te zo mai thei ani lova black box pani ami le ATC te warlama voice record te en milangaya tuber nge trong inge an soi engkim ching te ka an riat chian ngaya huninge mo chen an boipui hnu chuan result fel fai tak an nei ta control te warlamin KLM pilot te trong ching te ka an riat thei lain KLM Thlawhna lam hian ATC lam trong hi an removal thei mi alo ni Los Dados Airport in communication system aman hi achi ani ha ulova heti la hian Khawvel ramdang airport ate po an lamhang reng tho ani Thlawhna ten air traffic control tower an biak po don hian VHF radio mangin kung hi nan be pop thina airport a Thlawhna zong hian ATC an biak po na pi lama an bulvela engthil nge thleng ti an hriat theinan frequency khata an om veka ma se frequency pakhat hian zo chin anei ve thin heng radio te hi walkie talkie ang hi an nimaya tu te point arolin mangse mi pakhat tong lain an tong ve theilawa in tong chok angai thin chuti ni lova aruwala tong tu manum chuan in biak pona aboya a chiang lova thomna sataka chua enge an saber hriat thei si lowin a om ve thei ani accident thlenma second sumruk pasari na kan ki le lokang KLM pilot captain Van Zenten in thlok chuk tura runway a degree za somriata ain herzo chi khan thlok chu ngal tur chuan a Thlawhna chu asiam rema cockpit voice recorder in alo record dan chuan heta hian ko pilot hian ATC atanga thlo chu phalna an don lo awangin ngak torin alo tia captain chuan ka hria phalna chu handila ti in alo chang maya chiatna thlenma second somri palina chuan ko pilot chuan phalna chu arandil tangai mase pilot hian ATC lam chan ngak to lovin a Thlawhna chu Atlantic trander to ani second somthum pasari alo om heti la hian Panam Airlines kha runway alo om rengani kha ATC lam hian KLM ko pilot in phalna arandil chu ole longhak lok ro u kan lo leng chu ti na chang le ta heti lai vek hian Panam hian ATC lam chu runway an lo om thu street terin aron beve bok chu tak chu he accident thlen na chan pulpi berzing a pakhat chu alo ni ta ani Panam Airlines le ATC ten aruala frequency pakhat tongnan anon mana wangin hetalo om KLM Thlawhna khan ATC lam tong kha asekim talo ani ole lo hak lok ro u kan lo sil leng chu aron ti chu rekim lovin ole ti lai chau kha alo ria Panam ko pilot thu sei po chu KLM lam chuan engma an lo semi alo ani ti chuan runway chu clear angain thlok chuk tur chuan runway a chuan chak takaron tlanin Panam Thlawhna chu darkar khata kilometer zani sumku a chakatlan chungin aron suta ani Dutch investigator de chuan hethila hian Van Zenten hian thim lo na engma anei lo until so hian is Van Zenten hian heting in atilawang ti in an soya masa hemi nu hian KLM Thlawhna pilot te hian warning dang an dung thoni ti in investigator dang te hian an soya ni cockpit voice recorder alan dan chuan accident thlenma second somni palia ATC lam hian Panam Thlawhna hi bepop le in runway an lo om an zota Panam lampon an lo om thu le runway an chu san vele a anon ril tur thu an lo ril na chu chiang takin a riat thei ani KLM lampon chu an ri a chu KLM flight engineer chu an changlet vatin runway la clear lovem ni ti in a zot let ngala captain van po chuan ron ngei van vatin engthil moin sei aron tia mase flight engineer hian a changlet to lo ani he china thlenna chana hian machine da thiam lo ani pelama in biak po na thatok lo wa ani antia hetiang hian thu an chul mumta ani ama sabera chuan air traffic controller in Boeing 747 pani te chu runway pakhata arwalin Atlantira chumjing na salu to ka chuan Panam chuan a chuna tur exit molovin ATC lam shit lo thlengin alo vakalani pani na KLM captain Van Zenten chuan ATC in phalna apelo chungin runway chu santum apathumna chuan anin biak po na wangani KLM pilot in thombeng ching tamru to ka wangin ATC te warlam tong engma are thailo he Thlawhna accident na adam chuk te jingami flight attendant John Jackson po kha he thil thleng hian anuna ngong ani na sahle maya counseling te akal zak angai hialani thlathum hnuwa ero ahna chu zom vele in tluang takin a thlo chun zom vele ani
passenger Jack Redot po kha kan la ri in karing accident to la ya bidang tran puya thei to pachu awang khan bidang nun som panghi lai a chan chuak ani kha a hoi chen em awangin heti la ya US president Jimmy Carter chuan lom thu seina le kha aron thon hialani chuti rolin in hriat chak tura kangai Jack Bill nu kha a thi nge dam ti soizui omlo hlau mai engponi se a thilo ram be se ve tok meng o